Story kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn anga chumi hma chuan ah story te hi in chhiar duh anih chuan description ah a link a awm ani tih kha min han hriat sak ula min la subscribe sak lo te in awm anih chuan subscribe button kha min han hmeh sak ula ah tin like leh comment te ah min han pe leh thin tur pawhin kan sawm thar leh cheu a tin comment hlu tak tak kan hmu thin a kan lawm em em a. Umm eng ang comment pawh kha ni se eh kan lawm em em vek a ni tih kha min lo hriat sak ula tha awm e. Khawnge midang ka ti lut nghal a, ka nau in TV en chungin chips a lo ei leh tawh. Vei nei lo lutuk ka ning tlat. An la haw lo, i va pawr chhep chhup ve. A bulah ka thu a, ka inrin hmain ka chap. Kalkawngah pawh ka chap a, ka chah nasat chuan min en duh lutuk ang tih ka hlau a, ka chah chhuak zel bawk si. Heng a ti ngei rawn chah ringawt ti mah se, ka chah chhan ka sawi dawn lo. Sawi pawh ka peih lo. Naute kha ka lo khawngaih ve em em a, a pa chu kan teacher lo ni reng si. Mary nga ti ngei chah. Lo ngawi rawh ka tih veleh min kuah ringawt. Min kuah veleh ka chap nasa zual sauhin ka hria. Hetiang a cha hi kal zak ka chap khat bawk si. Sar vang vek. Min hrilh loh mai tur a nia. Ka lo lawm ve tawh teh reng nen. Ka lawmna zawng zawng a reh leh vek tawh. Awmze nei loin i chap ringawt a ka hlauthawng alawm. Tunge vel che a Ricky mi? Chutiang a ni lo ka ti a, room ah ka luhsan a, mak ka tih pawh reh thei lo. Kan teacher ka duh deuh fapa kha ka hnaih deuh ah lo awm char char sia. A rawn thaw hlim khan fa a nei tih lo hre sa ila hetiang hian ka duh tho angem le? Ka ring lo. Fa a nei tih lo hre lawk ila chuan ka en liam mai mai anga hetiang em em hian ka duh lo ang. Tunah chuan ka tap vel a nih hi ka nep lutuk. Ka awm dan chiah pawh hi ka sawi thiam lo, ka vai ruaiin ka hria. Ka thil hriat kha mak e, kan teacher fapa tih ringawt ka rilru a awm a. Kan school ah hian lo thawk lo law law sela, lo hre lo law law ila chuan a hma ang khan thawveng deuhin ka awm thei tur a nia. Tunah chuan engkim a danglam vek tawh, sar vang vek a ni hi. Kar khatah vawi khat i tia, ngati ngei rawn kal nawn leh si, midangin hre vek sei ti mi? tiin Jeneti a phun hlak hlak a. Richard chuan Robert-a kut a lo vuan vat a, Jeneti melh run thung. Ngati ngei nau i hrilh? Engmaw? Engkim i ti harsa vek a nih hi. Inzawm leh i duh lo a, inthen hlen turin rilru kan siam a. Robert hi ka fapa nih thu i nau bulah i lo sawi leh a. Mike maw? I hria ang chu. Ka hrilh lo. Engtin nge hriat? Jeneti thinrim hmel pawh hlauhna in a thlak thleng leh tawh. Ka hrilh miah lo tak tak. An hriat chu nang aiin ka hlau zawk. An hriat chuan ka neih che ngai ang tih ka hlau a, neih che hi ka duh lo. Richard a lo nui hak a. Tunah chuan ani pawhin a duh tawh bik lo. A fapa vang chauh a hnaih leh a ni. Tunah duh ka thlan tir ang che. Hei pawh hi Robert vang chauh a ti ka nih hi. Min nei duh chuan sawi la, i duh lo a nih chuan hmalam ka pan tawh ang. Hmalam pan hi i rin aiin ka duh ang tih hria la, i chance hnuhnung ber a nih hi. Hmalam chu pan rawh, kei chuan hmalam ka pan na rei tawh. Robert hi min chihpui lo la a tawk a ni mai. Kan inngaihzawn lai pawha hmeichhe dang min kawpsan duhtu chu ka nei ngam hlawl lo. Engkim ka tuar chhuak tawh. Ka lo tawrh tawhna a let leh kha ka duh lo a. Ka hlau ngawih ngawih tawh. I tel loin ka hlim tih i hre dawn nia, a kut kha thlah rawh tih pahin Robert-a vawn na melh a. Neih duh che chu ni ila nau ka pai tih ka inhriat khan ka hrilh ngei ang che. Richard chuan muang changin Robert kut a thlah a. Ka hria e, Robert chu ka sawi tawh kha, ka duh anih chuan ka hmu ve thei ang. A pa tih inhriat tir suh ang che. Ka rin ai ni lo nun rawng daih. I duh ang chuan ka ti ang. Engtin pawn awm ila i rilru rawn ti na suh ang che. Duhthlan tur pawh ka pe leh tawh che a. I rilru i thlak duh chuang lo a, ka nun chu ka duh angin ka hmang ve tawh ang, a ti a. Car dahna lamah kal a, Jeneti a kalsan hlen tur chuan a rilru a ti na lo, Robert-a khawngaih vang chuan a rilru hrehawm em em thung. Jeneti'n zep tlat mah se a fapa a nihna danglam chuang lo a, a pa hre miah lo a awm tur chu a lainat lo thei bik lo a ni. Mary te in lamah kal a, a student a nih vangin a la tim tlat tho. Fapa a nei tih hrilh a, a rilruna hmel kha hmuh hmaih lo a, a tlan chhuah pawh khan um zui duh mah se huaisenna a nei lo. A phone a phawrh a, a vawi khat nan Mary chu be hmasa a. Insawifiahna hun tha tak a siam sak a beisei a ni. Jeneti nen an inkar chiang takin a ti tawp a, a duh chuan a kawp thei tawh. Mahse a student a nihna chuan a la dang tho mai. Sir, i lo chhuak lawk thei ngem? Ka hrilh feh ang che. Ka rawn kal. A lo nghak reng a, Mary hmuh rualin kawngkhar a hawng a. Ka thu lut a ni dang ang em emin ka zam tawh lo. A fapa chungchang a sawi dawn aniang. Ka rilru nat belh mai mai ang, mahse, haw tir leh tawp chu ka khawngaih sia. A tirah ka hre bik lo. Kei pawn ka hriatna la rei lo, a ti a, a dik maithei. Jenet khan a hrilh lo che mi? Hrilh lo. Ka buai ka tih lai khan finfiahna ka la khawm a. Keima'n ka finfiah a ka hre chauh. Engtin ngei awm? Naute chu ka khawngaih. Ka rin dan vel tho a ni. Sir hi misual a ni lo a, a fapa pa pa nei lova awm tir chu a duh miah lo ang. Teacher leh student anga kan awm leh a tha zawk tih min hrilh dawn aniang. Ka duh che ka tih tawh kha. Hma lam pan pawh ka duh. Ka student ni lo la chuan hei ai hma hian ka hrilh ang che. Aih Jeneti nei rawh ka lo ti a. Sawi chhuah harsat zia chu amah hi ka duh ve lutuk tho sia. Midang nei tura tih chu awlsam miah lo. I ti thei tiin ka infuih ruh mawlh mawlh a. Naute avang pawh khan innei rawh u. Naute fa hrah dawn tih ka hriat reng chuan ka rilru nuam dawn chuang lo. Kan innei thei lo, kan inthenna rei tawh a. Ani pawn inkawp leh duh tawh lo a, kei pawn ka duh lo. Naute avangin chance ka siam sak a la duh chuang lo a. Hmalam pana hun ve tawh ah ka ngai, a ti a. Ka khawngaih ve tho. Janet nen chuan innei tur pawhin ka duh tho bawk a, ka rilru chu na anga a rei anga zia mai ang. Mahse sari awlsam tak chuan ka theihnghilh thei dawn miah lo. A rawn thawh tirh atanga ka um zui char char, zirna ah pawh thahnem min ngaihpui tu a ni a, ka pass theih nan eng pawh a ti hreh lo a, ka ngaihtuah chian chuan kal tir mai chu ka phal bik lo. Mahse naute bawk ka rilru a rawn lang leh thin. Naute avang pawn in inzawm leh thei tawh lo a maw? Thei lo, i rilru ka ti nat avangin pawi ka ti. Min ngaidam turin ka ti ngam lo che a, ka duh che tih chu ka sawi tawh kha. I duh zat zat hun ka pe ang che, a ti a, a tih tak tak ka ring. Mahse inngaihtuah that ve ka duh. Thil tihsual ka hlau a, ka sawi tawh angin naute ka khawngaih bawk. Inchhungah ka lut tawh phawt mai ang, ka ti a. A hmel ka en a a chau lutuk tih hriat. A mitmeng pawh dul raih mai. Kan sar hi chu engtin pawn awm se a hmel tha. Mahse tunah chuan hnaih lo rih ka duh zawk. Thudik ka sawi tih i hre dawn nia. Ka ring che, ka ti a, ka ring tak tak. Hmeichhe bula dawt sawi kual chi ni ve loin ka hria. Ka rilru nat vangin a bula awm pawh ka chak rih lo. Ka chhuak a inchhung ka luh dawn pawhin a car chu la awm reng. Kei nge amah zawk hi rilru hre awm ang le? Keimah ni maithei. Ka duh deuhin min duh ve tih ka hriat rualin fapa lo nei reng tih ka hre leh a. Ani pawn a hriatna la rei loh vangin hriatthiamna chin chu ka nei. Mahse ka rilru na dam phah chuang lo. School kal ka peih lo thar a, gate ah zawi deuhin muang changin ka lut a. Lehkha zir phei chu ka rilru a awm lo hrim hrim, ka thiam thei dawn chuang lo. Exam chu lo ni vel mai mai rawh se. Fail ngai lo pawh ka ni chuang hleinem. Ka buaina hi keimah a ka tur a ngai a, ka thiante hnen atangin thurawn lo la dawn pawh ni la engkim ka sawi a ngai anga. Saren fa nei tawh tih an hre ve anga tih mualpho ka duh lo, zep char char ka duh zawk. Kan classroom pan chhohna step ah Sara lo ding a, hmuh ka duh loh teh reng nen. A hmel ka hmuh hian Robert ka mitthla awm nghal thin. Kal pelh ka tum laiin ding lawk teh a lo ti a, ka ding ve mai a, kal rual ang ka nui tep. Thil pawimawh deuh min hrilh tur a nei emaw ka tia. Tlaiah lehkha kan zir dawn kha aw. Ka lo kal ang. Hun min pe rawh a tih chuan eng ber nge sawi tum ka hre lo, chhan dan tur pawh ka hre lo. Ka student i nih vangin ka la zam a, school ah chuan ka ngaihsakna che tih lan vak a rem lo a min hrethiam dawn nia. Chu chu hun pe tihna mi? Aih. A nih engah chuan nge hun pe tur che in min duh? I bula awm theihna hun te ka sawi thiam chiah lo, hun min pe tawp mai rawh, ka duh tak tak che tih hi i hre mai ang. Ka lo inngaihtuah ang, ka kalsan a, ka hnungah lo kal ve reng. Tunah chuan teacher leh student tih vel a ngai pawimawh lo ve tial tial a. Fa pawh lo nei se Sara nih chhung chuan ka duh loh phah chuang lo. Ka rilru la nat vangin ka la hnaih thei rih lo. Lo hnaih duh ta ila Robert hi ka hre reng awm sia. Nuam ka ti ngem ka hre lo. Tunah tak chuan Jenet hmuh ka duh ber. Class a ka luh chuan Michael lo awm reng tawh. Ngati nge min lo sawm miah lo le? Amah hnaih deuhah ka thu a, i hre vek tiraw? ka tih chuan Aw tih ringawtin min chhang. Engkim hretu nia Michael a bak thu rawn lakna tur ka nei lo. Engtin nge ka tih ang? Engmaw? a ti hmuk a, min ning deuh a ang ber. Sar chungchang hi nei rawh a tih chuan mak ka ti kherh mai. Min duh tih a sawi thin vang khan hetiang lam sawipui hi ka inthlahrung a. Nuam lo ti viau mah ila sar chanchin hre ve tu awm chhun a ni sia. A fapa ka sawi awmzia chu. I u leh fapa kha heta an awm tawh lo. Enga? Heta an awm tawh dawn lo. Khawngen awm dawn? Min chhang duh tawh lo. Sawi nawk nawk chungin khawngen awm dawn ka ti leh a. Jenetin Jenetin hmun dangah hna thawk tawh dawn a ti leh ringawt a. Classroom atangin ka tlan chhuak a, sar ka zawng. Office ka en a lo awm bawk si lo. Office atanga ka chhuah dawnah rawn lut tur ka hmu a. A kawrah pawtin midang awm lohna ah ka hruai a. Sir, an kal daih a nia. Engmaw? Jeneti leh naute kha heta an awm tawh lo. Jenetin hmun dangah hna thawk dawna naute a hruai. A la hma a, a duh chuan a la nang hman ang. Airport ah pawh kal dawn se an la thleng lo hrim hrim. Kal rawh, um zui rawh. Um zui an ngai lo. Naute chu a nu bulah chuan a him ang, a ti a. Zana an inhmuh khan Jenetin engmah sawi lo a, a thil tih dan chu haw tak zet. Robert ber a ngaihtuah a, thlana hun pangngai pawh siam sak lo a, Jenet chuan a lo tum lawk daih tawh a ring. Robert pawh a bula awm chuan enkawlna tha a dawng dawn tih a hria a, a him anga a hlim bawk dawn tih pawh a hria. Mahse Jenet-in inthlahna hun siam sak miah lo a hruai chu lungawi lo a, Jenet-i huatna nasat phah bawk. Robert chiah a rilru ah awm a, rei tak chhung a thawk ru a, a zep tlat a. A hriat chhuah veleh nel pawh an la innel hmain a hruai bo leh a. A ti lutuk deuh chuan a hre ve ni. A bula mang ang taka Mary ding chu kuah a. An tha, ngaihtuah lutuk duh suh, tun hian atanga i hriat nge? Michael, an kalna tur che hrilh em? Hrilh lo. A sawi duh lo ang, Michael pawh thlamuang deuha awm chuan an tha tihna ni mai, a ti a. Robert ringawt rilru ah awm a, thlahna hun chu nei se a rilru dam deuh mahna. Class ah let rawh, i rilru ti hriam suh, engkim a tha vek, a ti a. Mary chu classroom lamah a kalpui a, office a let ve leh Paul a be nghal. Ani pawhin Janet-i thil tum chu hriatpui bik loh thu lo hrilh a. Janet pawh biak a tum nasa. Mahse biak tlang thei a ni tawh lo. Ngatinge Sari engmah in hrilh ve miah lo a? Michael-a bula thinrim taka ka tih chuan inzawmna an nei tawh chuang lo a, a hriat ve kher a ngai hleinem a lo ti a. Ngai ve tho e Robert-a vangin. Robert hi fa ni hleinem. Robert chu kan unau zinga mi lawm. Fiamthuhna hun a ni lo. Fiamthu hmel ka pu mi. Ka thinrim chu ka thaw halh a. Engtin pawn lo ngai se, hriat ve chu phu lawm. Sar chu ka khawngaih zawk. A hre chak ru ve ngawt ang. Robert vang tal pawhin engtikah ngen lo hawng ang. An lo zin zeuh zeuh zawk mai thei. Engmah min hrilh thut duh bawk si lo. Rilru hahna tur tam lutuk hi ka ning tawh. Ka duh angin engmah awm thei lo. A tha dawn chauh a maw ti ila buaina dang a awm zel mai bawk si. Engah mah ngai suh Mary. A hma a i awm ang khan awm leh rawh, Jeanette-i chu ka la tumna rei tawh. Helama awm hlen hi tum lo hrim hrim, nem deuh zawkin a ti a. Ka hreawm ti hmel a hmung a nuam lo a ti leh si niang. Dang pawh i duhna lamah chuan kal rawh. Kan duh ber te bak a hlun awm lo. Sarah nih vanga perfect tura beisei chi ni bik lo a. Tihsual a lo nei ve thei tho a. Robert hian engmah hre dawn lo. I duh chuan sar bulah chuan kal rawh, a ti a. I unaunu tan i duhpui lo a, keimah chu min duhpui tho tihna a mi? Jeneti zawkin a duh lo, a tih luih theih loh. A rilru siam fel tawh a, sar lamah ka chang tihna pawh ni lo. A lamah chuan ka chan pawh ka inring lo. Ka duh che a, nang chuan midang i duh zawk a. Sar hi kei aiin i duh zawk a, i tlai hmain thutlukna siam vat rawh. Tihsual nei lo mihring kan awm lo, a ti a. Jeneti te kalna ka zawh chuan min la hrilh duh chuang lo. Tlaiah library ah ka kal a, sar chu lo awm tawh. Kan boruak nen chuan lehkha zir chu peih awm loh tak a ni. Hmeh pawhin hmeh lo. Lehkhabu pawh ka phawrh lo a, phawrh tur pawn min ti chuang bik lo. Inbe miah loin rei tak chhung kan awm. Haw ang tih leh ka ban a kai a rual a, ka lo dang bik lo. Dan khan awmzia nei lo. Library a awm reng mah ila lehkha kan zir dawn chuang lo. Khawi lamah nge tlan dawn pawh ka hre lo, ka mit ka chhing a. A duh duhna ah min hruai rawh se. Min ti na dawn lo tih ka hre chiang tho a, ka hlau hran lo. Mary! Ka hminga min koh pahin min sawi det det a, ka lo muhil a ni ngei ang. Ka menga ka hawi kual vela kan awmna chu fal hmel. Hmun nuam tak chu ni phawt mai. Ka chhuak a, ani pawh rawn chhuak ve nghal. Rilruah. Vei dang nei lo ila chuan tuna a lan danah hian ka buai leh chung tawh ang, a pian leh a thawmhnaw inrem tak te. Thil tih theihna nei ila chuan ka nun hluiah khan ka let leh anga ka tisual nawn leh tawh lo ang, a ti a. Thil tih theihna neia Brenda doormat a chantir ka duh thu ka sawi lai kha ka ngaihtuah chhuak a. Khang hun nawmzia kha ka star em em a rilru hahna pawh awm lo, buaithlak khawpin ka thawveng thin a. Tunah ka hnaih deuh ah awm a, rilru hahna tam tak ka nei ve thung a. Tu pawn tuh tihsual kan nei thei vek. Michael-a'n ka bula sawi kha ka sawi ve leh chhawng a ni. Ka thiankawm nasat ber. Keimah vangin ani pawh a rilru a na mai thei. Amah aiin sar ka thlang zawk a, mi tha deuh a la tawn ka beisei. Ka tihsual hi ngaihdam thei a ni em ka hre lo. Keimah ngei pawh min chawng a, ka hriat tirh phei chuan ka tih hmasak ber tur ka hre lo. Ka hamhaih a, khatianga min chawngtu thil kha ka la tawng ngai lo, a ti a. Ka hrethiam lutuk. Kei pawh min chawng a nih chuan ani phei chu kei ai nasa in a nasa zawk daih ang. Ngaihdam theih lo a ni lo, ka ti a. Ani aia tisual nasa pawh ngaihdam an ni tho alawm. Sir hian hei bak hi tihsual a neih pawh ka la hre lo. Tuna mi pawh hi Jenet khan hrilh nghal sela chuan hetiang hi thleng kher lo ang. A dinhmunah ka indah a hriatthiamna ka nei leh thin. Enge nangma ngaihdan? Ka ngaidam thei alawm. Michael pawn a sawi vek kha. Sir a nih vangin a perfect thei bik lo. Mihring a ni ve tho a. Ka thei, ka ngaidam thei, ka ti a. Ka hma zawnah a rawn ding a. A hma ang khan min la duh em? I rilru put hmang kha la pangai reng em? Aw, ka la duh tho che. Mahse thil dang ka ngaihtuah tel zel. Ka sawi awmzia chu hriatthiam ka ring. Naute kha Jeanette-in kal bo pui lo sela chuan ka duh thu pawh hi ka sawi ngam tawh lo ang. Michael-a'n Jeanette-in sar hi a duh tawh loh tih a sawi a. A duh tawh loh chuan keima'n lo la duh zel ta ila pawi angem? Lo inkawp ta ila inthiam lohna ka nei tel zel angem? Ka rilru buai telh telhin ka hria. Ka hnena lo kal turin ka nawr lui lo ang che. Mahse ka duh che ka tih khan thudik ka sawi a ti a. Ka hel reng chhung hian ka tlai hman ang tih ka hlau ve tho si. A hnenah thlamuang deuhin ka kal ngam lo a, ka hnar phal bawk lo ni berin ka hria. A bialnu hlui berin a neih duh loh chuan a nunhlui chu ka theihnghilh sak mai dawn nge? A nunhlui vangin ka hnar zawk ang. Ka duh tak tak a nih chuan a nihna ang angin ka pawm tur a ni. Ka thei lo a nih chuan a lan dan chiah ka duh pawh ni mai thei. Mahse mipa tam tak ka lo hriat ve tawh zingah sar anga vei hi ka la nei ngai lo. Ka rilru na em em chung pawn sar chu ka la zui reng tho chu nia.